Ole kalau lang le to a tun cuma ka som he tur chu an chambai le tomato iskut le bokbon ro ro tania chuan chuwa hian dal kan ka chom boka chuanin e ka mukbang masak kan tomato ti tur kha apple tin ka soi tlata a top thlengin ka soi sual tluan para milo she thiam don nia tun chuma pawh hian iskut hi tam leh bera chu hme a iskut kan nga boka me cheuh cheuh ila ani mai chaw pawh hi tam khawpa puar deuhin eila ni mai tomato a hian chi hi tel ila
응? 어. 이거 adobo is good.